kan tlang pui bikin thlin hi zan thlin heti hian min dah saka pui hle hetla hi bikin omna nia he ta hen mi an son sak dai a he zan thli chu na ni he ta hianin ti hian mi an son sak rongat a thlin atir chuan hei hi ta hianin ti hianin a awm a hei chhahne hle mai he pui ani pui zan thlin a lutuk tlang pui chhahne ve hle mai chhahne tak ani pui je chu na samai kan biakin min son sak ani rongot me chung rap thlak khai chhahne khop mai he lo khoi bon ni